Vawiina kan movie en ho leh tur chu Thousand Faces of Danzia tih kum sanghnih 70 an tih chhuah kha a ni. Kum tam tak kal ta khan magic power chak tak Danzia an tih chu a awm a, khawvelah chu power do zotu chu eng power mah a awm lo a ni. U Inclan te chuan chu power chak tak kawltu chu zawn chhuah a, a power hmang chuan khawvel chu demon ho laka ven an tum a. Arsi lung lian tak pakhat chuan chak taka khawvel lam rawn panin ramhnuai pakhat a rawn tla a, thil puakna tak siamin a bul vel chu a kang hluah hluah bawk. Constable ni thar hlim hlawl pakhat Dao chu a rawn lang a, a misual zawn ho lem chu kengin dawr nghaktute ho chu a rawn hmuh kual a. An lo hmuh leh hmuh loh a zawt zel bawk. Chutih lai chuan hmeichhe pakhat rawn kalin zawn chhunzawm tawh lo turin a ti a, ui ni awm tak tak te a mi zawn zingah chuan an tel avangin a thil zawn chu a thlak a ti hle. Mahse Dao chuan a lem ziak a mi misual pakhat chu a hmu thut a, hmanhmawh takin a zui ve nghal. Rawn betu hmeichhia khan a ipte atang demon detector rawn la chhuakin demon an awm hnai tih hriain a zawng nghal a. Constable pawh chuan palian tak pakhat bel chhunga goldfish keng chu a la zui ve zel bawk. Hotel pakhatah va kalin vin takin room a duh thu a va hrilh a, a chet dan mawi lo tak avang chuan hotel neitupa chuan lo hnarin a hotel ah eng thil khawi chi mah ken luh phal a nih loh thu a lo hrilh a. Chu pa chuan thinrim takin a sangha chu a ei tur thu a hrilh a, mahse hotel neitupa chuan pawisak loh hmel takin a lo nuih mai mai thung. Vawi leh khatah Bella goldfish ken chu rawn thang lian thutin a kengtupa chu a rawn ei nghal a, midang hoin an lo hmuh chuan an hlau hlawm hle. Monster in hotel neitupa a ei hma hret chuan Dao chu rawn thlengin a rawn chhan a, mahse sangha chuan a mei na takin a lo hlap. A hma a hmeichhe lo lang kha rawn lang lehin a dawhkan chu monster lamah a vawm phei a, zuk rap betin a dawhkan hnuaiah chuan a tan tir ta a ni. Mahse monster chu rawn than len belh lehin dawhkan chu a ti chhia a, intih len belh lehin hmeichhia chu a va bei leh nghal. Mahse a leiah lo man sakin na takin a lo pet leng lawp a. Sangha chuan hlau tawhin tlanbosan a tum a. Dao chuan hmanhmawh taka lo um zuiin hmeichhia pawh kha puanah a inti chang a, monster chu a um zui ve nghal. A hmuh mai loh avang chuan leiah tum lehin mipa ah a lo inti chang leh tawh a, a demon detector hmang chuan a zawn chhunzawm leh ta a ni. A magic thil chuan hotel pakhatah va hruai lutin tah chuan police officer khan monster chu a hmuh leh hmuh loh a lo zawt a, chu nu chuan a hmel dik tak rawn ti langin dragonfly an tih thin. Nula pakhat a lo ni a, police chu haw tura tiin a be atan chuan a chak lutuk thu a hrilh. Mahse Dao chuan lo hnialin chhawng hnihna ah a han lawn san a. Hmeichhe pakhat lo thu han hmuhin Demon chungchang chu a va zawt a. Dragonfly pawh chuan hmanhmawh taka rawn zui vein a rawn thlen chuan thil dik lo a awm tih a hria a. Banga sangha lem inziak chu uluk taka a en lai chuan lemziaka sangha mit pathum nei chu rawn che in Tlanchhiat a rawn tum thut a, mahse Dragonfly chuan a magic len hmang a lo manin monster chu sangha te tak te ah a chang leh a, chumi hnu chuan officer chu va panin a hriatna a va tih reh sak a, zinga a awmna hmunah khan a dah let leh ta a ni. Dragonfly kha u in clan ami a lo ni a, an clan chuan lei hnuaiah tawmbuk pakhat neiin tah chuan an demon man ho chu an lo zir chiang thin a ni. An team a a upa ber First Brother an tih thin chuan an sangha demon manah chuan thil mak tak a awm tih a hria a. Demon a zir chian hnu chuan tun tuma an hmelmah chu a power a chak zia thu leh hla tak atang pawn a demon aura chu a hriat theih thu a sawi a. An Second Brother Eun chu an master in hnu a hnutchhiah chu zui tur leh power chak tak pakhat Danjia an tih kawltu chu zawng chhuak turin a ti a. Amah chuan Lau khawpui a va kal a, weapon master pakhat ralthuam thil ti thei tak Slayer of Gods an tih hmu chhuaktu va hmuh a tum a ni. Dragonfly chuan a hote a ko khawm vat a, zaizir chuan an tih tur te hrilhin Fish Demon chuan kalsan a, mahse an chhuah hma chuan an second brother tan chhinchhiahna pakhat an hnutchhiah a, a lo let leh hunah an awmna a hre thei dawn a ni. Chutih lai chuan an second brother Eun chuan a master hnu hnutchhiah chu lo chhui zelin hospital pakhat a va thleng a, basement lam chu pan thlain An damlote zinga hlauhawm ber chu hmunah chuan an dah a, bangte chu ramsa lian tak sul hnu ni awm takin a lo rang nuai bawk. Chu pa chu lut thlaiin hmeichhe la naupang tak pakhat chhuat a thu a zuk hmu a. Va inhmelhriat tirin nula hming chu Ring a ni tih a hre chhuak a, mahse chu nu chu damlo pawh a ang lo hle. Eitur te a pe a, nula chuan a kutah chhinchhiahna a nei tih hre chhuakin. A master in symbol a hnutchhiah ang chiah kha a ni. Chutih lai chuan nula mit chu rawn pawl thutin muangchangin monster lian takah a rawn chang a, pawna mite chuan ring taka ṭe ri an lo hre bawk. Kaifeng khawpui chu rawn lang lehin pangang chi khat an kawt thler tinah an rawn inlar a. Arsi lung pakhat rawn tla kha puak darin monster thlawk thei pakhat a rawn chhuak a, lirte a rawn nghing bawk. Dragonfly leh a team te chuan an temple lian tak pakhat lei khua a tla lut lai an hmu a, demon thil tih a nih ringin enfiah turin an zuk kal nghal. Team ho chuan lei hnuai puk pakhat zau tak hian zuk thleng a, tah chuan chain tam takin monster hlauhawm tak pakhat an lo phuar bet a, a bul velah chuan ruhro tam tak a lo awm bawk. An thil phuar beh chu chiang zawkin an va enfiah a, chu demon chu a la dam tih an hre chhuak. Vawi leh khatah ring taka au ri hre thutin mi pakhat lei hnuai pukah chuan a rawn tla lut a, chu pa chu police constable kha lo niin lirnghing thlen chhan kha hriat tumin a rawn kal ve a lo ni. Guild members ho chuan rawn hualin rang taka chhuak leh vat turin an lo ti a, chu hmun chu a hlauhawm em vang a ni. Reilo teah thawm mak tak an hriat avangin An va enfiah vat a, demon sen pakhat lo thlawk kual vel an va hmu. Chu demon chuan an demon tan tir lam chu enin shockwave na tak a ti chhuak a. Guild members ho chu tawlh letin a thawm siam chu a rin em avangin engmah an ti thei lo. Demon an thlunna chain chu rawn chatin thil mum chhung atang chuan demon lian tak pakhat bak thla ang tak nei hi a rawn chhuak a. Chu demon chuan rawn panin awlsam takin a rawn nghawk leng zung zung a. Dragonfly chu rawn tho chhuak leh vatin a magic len hmang chuan rawn man a tum a, mahse Demon chuan awlsam takin a lo ti che leh. A power hmang chuan nula chu la kangin thah tum chuan a pawt hnai a, Daon a hmuh chuan hmanhmawh takin a rawn bei ve leh. Mahse Demon chuan a kutah lo man sakin a ke pakhat chu a tan sak hmawk a, Dragonfly in a hmuh chuan tho chhuak leh vatin Dao chu a han zuan tla a, mahse police chuan a ban pawh chu a chan phah ta a ni. Hneh theihna chance an nei lo tih an hriat avangin guild members ho chuan puk chungah bomb an han vawm chho a, thil puk chu remchangah laiin tui atang chuan an tlan bo ta a ni. Hmun him an thlen leh hnu chuan an theihtawpin constable chu chhanhim an tum a, an buai nak nak lai chuan an second brother chu rawn thleng vein Hospital ah khan a lo dam chhuak thei a, a nula hmuh ring kha a rawn hruai bawk. Team ho chu va panin a hmeichhe rawn hruai chu an master rawn piang nawn leh a nih thu leh an hruaitu tur a nih thu a va hrilh a. Team member ho chuan awi loh hmel takin an lo en. Eun chuan hospital a a thil va tawn chu hrilhin nula chu monster lian tak pakhat peacock ang taka a rawn chan thut thu a hrilh a. Eun-a chu thah tumin a rawn bei bawk. Mahse monster lungah tak Thil zuma a khawh fuh hnu chuan Monster chu nula ah a rawn chang let leh ta a ni. Nula kuta chhinchhiahna chu a hmu a, an Master chhinchhiahna ang chiah chiah a ni tih an hrethiam ta a ni. Mahse Dragonfly chuan a la ringhlel a, a chhan chu nula chuan a hun kal tawh engmah a hriat tawh loh vang a ni. Dao chuan kut leh ke a neih tawh loh avangin Police a ni thei tawh dawn lo tih an hria a, team ho chuan a hriatna tih bo sakin kut lem leh ke lem an vuah sak a. Chumi hnu chuan an first brother hmu turin Lau khua an va pan a, an master piang nawn leh niawm tak chu hmuh tir ve an tum a ni. Chutih lai chuan weapon master chu guild hrang hrang leader te nen an lo inhmu khawm a, a thil hmuh chhuah thar Slayer of Gods an tih chu zir chian an tum a ni. Guild leaders te chuan va hnaihin box chu an va hawng a, box chhungah chuan engmah a lo awm lo. Mahse Tang Guild Leader chuan box chu a hmet kual vel a, box atang chuan thil mum eng rawn chhuakin chu veleh Guild Leader te chuan an magic hrang hrangin box chu an dawi a. A hnuah dagger lian takah rawn changin Flame Master chuan a lo la a, chutiang ralthuam thil ti thei tak an power ho nena inkungkaih chu Weapon Master chuan mak a ti hle. A hnuah Tao Leader ah chuan thil dik lo a awm thu a rawn sawi chhuak a, a chhan chu a magic engmah A hman ve duh loh vang leh sangha demon an man aura ang chiah kha Tao leader chuan a nei tih a hriat vang a ni. Demon a nih ngei a rin thu a rawn sawi a, weapon master emaw an lo tih pawh chu first brother lek kha a lo ni a. Tu ber nge demon tih a hriat chhuah duh avangin weapon master lemah a insiam a lo ni. First brother chuan a magic hmangin Tao master chu a bei a. Reiloteah a nihna dik tak rawn lang chhuakin Demon senah khan muang changin a rawn chang a. A tanna atanga a rawn chhuah hnu chuan Guild Leaders ho chu a bei zui nghal. A thawhpui Black Demon kha rawn kal ve lehin Fire Master Dagger ken chu a rawn chhuhsak a. Demon chuan Guild Leader ho zawng zawng chu a thuhnuaia awm vek an nih tawh thu rawn sawiin Guild Leader ho chu a lo bum thei a. An power tih chak nana a damdawi chi khat pek hmang chuan chung Leader ho chu a control ta a ni. First Brother that tur chuan Leader ho chu a tir a, Red Demon chuan a inrin loh laiin a orb ken chu a rawn chhuhsak a. First Brother chuan power hrang hrang hmang chuan an bei rawn ta a ni. First Brother chu milim kut chuan rawn delhin Fire Master chuan a magic hmangin a rawn kap chhunzawm nghal a. Black Demon chuan guild panga leader ho hmang chuan Slayer of Ghosts chu a lo siam daih tawh a. Chu inhmuhkhawm a koh chhan ber chu U in clan-a a power chak ber First Brother tha vang a lo ni. Team ho pawh chuan Lao khawpui chuan rawn thleng ve a, hotel pakhatah thlengin First Brother chu zawn an tum a ni. Dao chuan guild member a ni ve lo tih a hriat chhuah tawh avangin rawn mang tha tumin a rawn tlawh kual a. Ring em ang tha tura a room-a a va luh chuan dawhkana pangpar thi tawh rawn nung leh chu a va hmu a. Nula chuan a nin deuh changin pangpar thi tawh a tihdam leh thin thu a lo sawi a. Dao chu rawn thu hnai tura tiin a magic hmang chuan Dao a kut chu tih to leh tum a ni. Dao chuan na a lo ti hle a. Mak tak maiin a kut chu reilo te ah rawn dam leh vekin a ke pawh chu a tihdam sak leh a. Mahse a power a hman nasat em avangin a lu atang chuan thi a rawn chhuak a, reilo te ah nikhaw hre loin a awm ta a ni. Chutih lai chuan Dragonfly leh a team te chu Guild Leaders ho chuan an rawn bei a, Blade tam tak rawn thlawhin an awmna hmun chu a rawn ti chhe hmiah hmiah a. Tang Guild Leader chuan rawn thah vek a tum a ni. Guild Leader chuan beih rawn ve nghal a, mahse a power hmang chuan awlsam takin a lo paih let a. Dragonfly chu hmanhmawh taka lo kal vein Guild Leader nen chuan an inbei a, mahse Leader chuan a magic hmangin a kut chu a lo tihnat sak a. Dawa chuan puitum a va pan vatin kut a lo nei leh tawh tih Dragonfly-in a hriat chuan mak a ti hle. An hmelmah chuan rawn thah vek tumin a rawn pan leh a, Dragonfly chuan a thianten tlanchhiatna hun an neih theih nan lo beih leh a tum a. An hmelma pa chuan a blade-in a rawn vawm leh, mahse Dao chu an hmaah rawn zuang thutin blade chu a rawn dang a, a kut nei thar hmang chuan hmelma pa blade chu a lo control thei bawk. Dao chuan a blade zawng zawng chu a khawh let a, chu pa chu na takin building chhungah a vawm lut ta a ni. Dragonfly leh a team te chu an tlan chhia a, mahse Dao chuan a kut neih thar atang power chak tak a neih tawh avangin an hmelma pa chu a lo beih chhunzawm a, a thil tih theihna chu la control thiam lo mahse Tang Guild leader chu awlsam takin a hneh thei tho a. An inbeih laklawh lai chuan mei alh hlawm rawn thlawk thutin Guild Leader chu a kang hlum nghal a, mahse Dao atan chuan eng tham mah a ni ve lo. Fire Master chu rawn thlengin thah tumin a rawn pan leh nghal a, mahse Dao chuan na tak a lo tauh letin boruaka a thlawk lai chu na takin a hnek chhunzawm leh a, Fire Master chu a that thei ta a ni. Dragonfly te kha rawn lang lehin Weapon Master in a rawn hmu a, an First Brother hnena hruai tur thu a rawn hrilh. Rinhlelhna nei deuh mah se thlan tur dang an neih loh avangin an zui ve ta nge nge a. A hnuah ramhnuai pakhat va thlengin Weapon Master chu an First Brother ah khan a rawn chang a, an inbeihnaah khan a thi lo tihna a ni. Ring nihna dik taka hriatchhuah tawh thu te rawn sawiin an Master piang nawn a nih loh thu leh Demon ho in an clan tichhe tura an siam a nih te a hrilh a, ring chu thah tumin chak takin a va pan nghal. Mahse nula chu tuemaw in rawn chhan chhuakin an first brother hmel pu tho a lo ni a, a hmaa an first brother emaw an lo tih kha Dead Lord insiam danglam mai mai a lo ni. An pahnih chuan inbei zui nghalin First Brother chuan chem tam tak a va thlawh phei a, midang ho chuan hmun him lam an lo pan ve bawk. Mahse Water Clan leader chu rawn thleng ve lehin an insual lai chu an pahnihin a rawn bei a, Dead Lord chu thi nghalin First Brother pawh chu a hliam na hle. Dragonfly leh Yuna chu a power hmang chuan a va man leh nghal a, ringin a thiante thah tum lai a hmuh chuan thinrim takin a au a. A power chu rawn chhuakin Water Lord chu ama power vek hmang chuan a that leh ta a ni. A thiante chu chhan himin leiah an rawn tla a. Yuna a rawn harh chhuah chuan hmanhmawh takin Ringi lam chu a pan nghal a, mahse a power zawng zawng a lo hman tawh vangin a lo chak lo tawh hle. Nula chuan a kutah rawn khawih sakin Yun chuan an master thlarau a va hmu a, thlarau chuan nula chu an kan hruaitu tur leh Danjia power chak tak kawltu a nih thu a rawn hrilh a. Mihringte chhanhimtu tur leh monster ho thattu tur a nih thu a rawn hrilh bawk. Mahse Yuna chuan chu thil chu a thlen dik thei a ring lo. A chhan chu Ringi chu a hmuh lai ngei a rawn thih vang a ni. Team ho chuan nula ruang chu an phum a, First Brother chuan a team te ho chu Ringi khan a thih hma in a power Dao a pek hman thu a hrilh a, chu power chu mihringte chhanhim nan leh demon ho thah nan an hman tur thu a hrilh. Hun te liam leh hnu chuan Red Demon kha rawn lang lehin van lam chu a lo thlir vung vung a, lung lian tak rawn thlawk thutin Black Demon zawk chu a rawn delh a, team ho chuan an power neih thar hmang chuan rawn thah vek an tum a lo ni. Demon pawh chuan lung chu rawn ti keihin Dao chu a rawn pan a, an pahnih chuan an insual chhunzawm nghal. Mahse Demon chuan Dao chu a hneh lo hle. Red Demon pawh chuan Dragonfly chu a lo bei ve a, mahse a beihna te chu awlsam taka lo bumin a lo tlawh kual vel a. Demon chu leiah na takin a zuk insawh. Team ho chuan Danjia power an neih tawh avangin an hneh thei tawh dawn lo tih Demon ho chuan an hria a. Red Demon chuan Slayer of Gods hmang a siam bomb tam tak chu Dragonfly lamah chuan a vawm a, Yun chuan venhim tumin a hmaah a lo va indawh nghal. Mahse bomb-in an awmna a rawn thlen hmain hun chu a rawn kal muang thut a, Peacock Demon chu lei atanga rawn thlawk chhuak thutin Red Demon bomb vawm chhuah zawng zawng chu a la khawm vek a. Mahse Red Demon chuan Peacock chu rawn bei ve leh nghalin a magic hmang chuan a man bet a, Slayer of Gods atanga siam bomb chuan a vawm nghal bawk. Black Demon pawh chuan a hnung lam atanga beih tumin a rawn pan a. Mahse a hun takah Peacock chu tal chhuak theiin bomb chuan Black Demon zawk chu a va fuh a, Red Demon pawh chu thil puak chuan na taka paih letin Peacock chuan a rawn man ve leh a, thil puak lamah chuan vawm phei vein Red Demon chu a bomb pai zawng zawng nen chuan a puak dar ve leh ta a ni. Demon ho a thah hnu chuan Ringi chu A thiante ho lam pan chuan a thlawk thla a, an thiannu a lo la dam reng tih an hriat chuan mak an ti hle. Tichuan hlim takin an inkuah khawm a, a movie chu a tawp ta a ni.